Leh vawiin tlaiah hian Kohhran hote Lal Isua hmingin chibai kan buk chu a ni. Kan Kohhran Pathian biakin atangin thuchah Pathian thuchah i lo ngaithla leh ang u. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Thupuan bung nih chang sawm atangin i tuar turte hi hlau suh. Ngai teh fia in awm theih nan Diabola chuan in zinga mi thenkhat talinah a khung dawn chu a ni. Tin, ni 10 in tuar ang. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna la lukhum ka pe ang che. Thlarau in Kohhran ho nena thu a sawi hi beng nei chuan an hre rawh se. Luka bung 60 chang sawm atangin tu pawh tlemte chunga rinawm chu tam tak chungah pawh a rinawm thin. Tu pawh tlemte chunga rinawm lo chu tam tak chungah pawh a rinawm lo thin a ni. Pathianin a thu kan za tan mami sawk sak rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak, vawiin Lal Isu Krista thihna nea thaw leh ni chamah Nangmah kawl turin ka lo inbuatsaih leh a, chhungkaw tin ka hnena thuchah kan ngaihthlak tur hi i Thlarau Thianghlimin mal rawn sawm la, an thinlung te tiharh la, an thinlung kawngka te hawn sak la, i thuthianghlim te an lo ei a, an lo puar theihna turin i van Thlarau Thianghlim rawn tir ang che. Ka Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Vawiinah hian kan ngaihtuah ho tur atana kan hman chu rinawmna, Pathian laka kan rinawmna te, mihring puite laka kan rinawmna te, keimahni laka kan rinawmna te hi a pawimawh em em mai a, chu chu han ngaihtuah ho ila kan tih chu a ni a. Thupuana kan chiar kha Smurna Kohhran ho hnena lehkha thawn a ni a, tuarna leh harsatna tam tak an nei dawn a, mahsela zam lovin an awm a, thi thlenga rinawma an lo awm theihna turin a fuih a, chu chu Kohhran ho in an hriat turin a chahna a ni a. Hei hi rinawmna Pathianin a sawi ve dan chu nia. Thih thleng a rinawm, eng emaw hun laia rinawm ni lovin rinawm taka awm reng kha a tih dan a ni a. Tin, sum leh pai lamah leh mihringte chunga rinawmna lamah chuan Lal Isua ngeiin tehkhin thu a sawi. Sum enkawltu rinawm lo chungchanga thusawi kha a ni a. Tlem te chunga rinawm lo chu tam tak chungah pawh an rinawm lo va, tam tak chunga rinawm chu tlem te chungah pawh an rinawm thin a ni, a tih kha kan chang inngahna tur chu a ni a. Kan thusawi tur hi a pawimawh hle mai a. Kristian thurin chuan Thlarau Thianghlim chuan ringtute nunah felna rah chi tinreng a tawh chhuahsak thin, a ti a. Chung zinga pawimawh tak pakhat chu rinawmna hi a ni. Tirhkoh Paula pawhin thlarau rah pakuate a sawiah khan rinawmna hi a sawi tel a ni. Chuvangin Kristian kan ni a, kan thlarau mi kan nih dawn chuan rinawmna kan nunpui a ngai a ni. Rinawmna awmzia tawi deuh veka Kristian tena kan sawi dan chu hetiang hi a ni a. Mihringin kan rilru leh ngaihtuahna Pathian duhzawng thil tha leh dik kan hriat te a taka kan nun chhuahpuina hi a ni. Chu chu. Rinawmna tih chuanin a kawh a ni a. Pathian duhzawng kan hriat leh a dik nia kan hriat a taka kan nunpuina hian kan nuna thil tha Pathian laka kan dawn te rinawm taka nunpui theihna min pe a, chu chu a sawi tum ber chu a ni a. Mihring nuna kan tih theih sang ber a ni hial awm e rinawmna hi pawimawh khawp mai. Pathian kan rin tlat a. Pathian kan rin tlat a kan vawn tlat hian kan rinawm theihna chu a ni a. Pathian kan rin ang chen chen a, Pathian a kan inngah ngam chen chen a rinawmna hi mihring ten kan nei thei thin a ni. Rinawmna hi a pawimawh em avangin kan nuna bet tlat tur a ni Kristian te chu. Tin, rinawmna hi Pathian zepui a ni a. Pathian chuan thil a siam a, leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi a siam a, mihring te a siam a, chunga thil siam zawng zawng chu a en a tha a tih hle te kha an nih avangin Mihring te pawh a siam a, nimahselangin a duh ang loa an lo awm a, an pensan a, Eden huana bawhchhiatna Ewiten nuna thing theirah ei thian loh an ei takah pawh khan, E, in sual e mai, ka duh tawh lo a che u, tiin a nawt chhuak mai lo va. Eden huan thianghlimah sual awm lohna hmunah erawh chuan a chentir phal lo va. Hemi lai la la a, he lai la la a Pathian ina a thusawi chu hei hian hmeichhe thlain rulru a vaw thi tling ang tih hi a sawi nghal a ni. Chu mi awmzia chu Lal Isua Krista A lo kal tur, misual te lam leh tura a tuarna leh thihna hneha thawh leh tur thu a sawina a ni daih mai. Chuvang chuanin ensan mai loin an sualna hmun la la pawh an dam leh theihna tur thil kha a tawk darh nghal a, mihringte a hmangaihna chu a lantir nghal zel a ni. Chu chu Isua Krista khan Pathian khawngaihna chu rawn phur chhuakin a thia thawh lehna khan chhandamin min awmtir ta a ni. Chuvang chuanin Pathian chuan englai pawhin min tlahtlam ngai reng reng lo a, chu chu a rinawmna a ni. Israel fate khawvela hmingkuang darh turin an thlang a. Theihtawpin a buatsaih a, a chei a. Mahse langin an bawh che zel mai a, chung hunah te pawh chuan an hrem a, na taka an hrem a, a um zui zel a, sima an lo kir leh a, a duh zawnga an awm chu a nghak thin a ni. Chung zawng zawng Israel faten an fel hnuah pawh chuan Lal Isua Krista a fapa ngei chu tirh hnunun ber a nih thu Hebrai ziaktun a sawi ang khan Pathian a rawn tir leh a, chu chu Pathian rinawmzia a lo lan chak zel na a ni a. Tin, Pathian hianin thil hi a siam a ni mai lo va, a siam zawng zawng te, mihring te leh thil dang te pawh a enkawl a, a ngaihtuah a, an thatna turin hna a thawhsak zel thin a ni. Chutiang taka mihring te tana rinawm Pathian chu Khawvel zawng zawng enkawltu leh leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng buatsaihtu leh enkawltu, an thatna tura thawhsaktu, chaw lova thawhsak rengtu Pathian a ni. Chutiang taka Pathian rinawm kan nei avang chuan. A lakah hian ringtuten bat kan ngah em em a, amah anga rinawm thei turin mi buatsaih a duh a. Ama laka rinawm hi ringtute mawhphurhna leh an tih tur chu a ni ber mai. Chu chu Pathian pawhin a phut tlat a ni a. Chuvang chuanin mihringte hian Pathian laka rinawm hi kan tih tur a ni tih hi kan hriat chian a tha hle mai. Pathian hi mi tam tak chuan bum thei emaw te pawh kan ti fo thin a. A ruka thil ka va ti a, Pathian duh loh zawng kan va tih te hian mihringin an hriat loh chuan ngaihthla ta mai te pawh hi kan awm fo thin a. Mahse rinawm lo taka thil tih reng reng te, tha taka thil tih te Pathian hmaah chuan chiang takin a lang vek zel a ni. Hei hi kan hriat chian a tha khawp mai. Hebrai ziaktu khan fel takin chiang takin helai thu a sawi fiah a, kan chanchin kan thlenna tur hmunah chuan engkim saruak leh inhawng sain a awm a ni, a ti. Pathian hmaah chuan daltu engmah hliahkhuhtu emaw Awm thei a ni lo va, Pathian chuan khawvel hi a thlir a, a mihring siam zawng zawng te hi a hmu chhuak vek a, eng kawr pawh hai a hmu tlang vek a, a leilung leh chhunga thil zawng zawng hi hmuh theih loh engmah a awm lo va. Hebrai ziaktu sawi ang hian A hmaah chuan engkim kan la thlen dawn a, chu mi hmaah chuan engkim hi inhawng sa saruak leh inhawng sa in a lang a ni, a ti a ni. Chuvangin Pathian laka rinawm hi a pawimawh hle mai. Vawiinah hian Pathian lakah kan rinawm em? Tih hi inzawt teh ang u. Pathian laka rinawm Daniela chanchin hi kan hre fo tawng a, Daniela te leh a thian pathum te Babulon sal tan lai khan an lo awm rei ta a, tichuan a ram mite pawhin Israel sal tang te kha nasa takin an enkawl ve a ni ngei mai a. Chuvangin Kaldai ho thiamna zir turin Sultan ho zingah pawh khan mi inthlang chhuak turin an ti ve a. Daniela te thian pali ho kha thlanin an awm ve ta a ni. Anni pali kha an fel hle mai a ni tih a chiang khawp mai. A thlangtu Pathianah an chiang khawp mai a, anmahniin Babulon hoin an rawn it hliah hliah emaw, an fel bik em emin emaw hriain an thlang a ni lo va. A tirtu Pathianin a tir a ni tih kha an hre chiang niin a lang a, an hun kal zelah pawh khan kan la sawi ang a. Chutiang chuanin Kaldai ho finna zir ho zingah chuan an han awm ve ta a ni. Khata awm hotu kha fel tak an siam a, an diet tur, an chaw ei tur, an ei tur chi tin reng mai kha finna te, thiamna te, felna te engkim zir kha an ni avangin A tha thei ang bera chawm turin thupek an ni. Chu chu an chaw leh an diet an an ei tur an buatsaih dan te an han thlir a, Daniela te khan uaiin leh lal chawtui hmel te pawh an hmu a, an thiante chuan tui pawh an ti a, an ei nasa viau ang tih pawh a rin thei a ni. Mahse, Daniela te chuan an pi leh pu atanga an rochun tih lo tur khatiang thil zawng zawng kha chu. An pali khan an sawi ho a, Hei hi chu i ei lo ang u. Hei hian kan intitenawm tur a ni lo. Pathian laka kan rinawmna hi heng hian kan hralh tur a ni lo ve, an ti ta tlat a. Lalchatui hmel leh uain zawng zawng te chu an hnawl ta a ni. Anmahni enkawltu pa chuanin a hlauthawng khawp mai a, Heng hi in ei loh chuan in taksa te lo cher ang a, lehkha te in thiam thei lo ang a, keimah maw ka phur ang, a ti a. Daniel-a leh a thian pathumte chuan, E, phur lo vang, heng hi chu kan ei lo ang e, min fiah rawh khai. A, min fiah la kan han ei lo vang a, chutah chuan min test leng a, Kan awm dan tur chu i hre mai ang tiin cho takin Pathian rinchanin an rinawmna chu an ti bawrhbang duh ta lo a ni. Tichuan a thlai leh thil ho mai mai kha an ei ta a, Lalchatui hmel kha an ei ta lo a ni. Lalchatui hmel hi hrilhfiahna tak tak pawh a awm lo va, chaw tha zawng zawng kimna ni mai ang, chutiang ang chu a ni a, an ei ta lo a ni. A enkawltu pa chuanin a ni sawm chuang vel lai chutiang an awm takah khan a rilru a hah phah vu khawp mai a, a mawhphurh kha a hlau a ni. Tichuan an han test ta a, an taksa lamah te an han test a, midang zawng zawng aiin an sa lo mam tha a, tin thiamna lamah an ti a, midang zawng zawng aiin an hriatna lo tha a, an thiam thei zawk bawk a. Chutiang chuan Pathianin amah laka rinawm kha A lo hum tlat a, mal a lo sawm a. An zirna pawh chuan engmah harsatna an nei lo va, a ti tha ber berah an lo tang ta a ni. Pathian an ring tlat a, dan bawh chhe lo va, an hnam leh Pathian duhzawng bawh chhe lo va, Pathian an rin tlat avangin Daniel-a te khan hlawh an nei reng reng lo ve. Tunlai nula tlangval ho zingah te hetiang lal chatui hmel te an zawrh ta sela an ei nasa ngawt ang, an in nasa ngawt ang tih a rin thei a ni. Mahse, mi rinawm Daniel-a te thian pali hi chuan kan ei lo vang e. Heng thlai leh engemaw mai mai hian kan awm thei ang. Kan ei lo vang e, an ti ngam thak mai. Hetah an Pathian an biak thin thatna dang ngai lo englai pawh enkawltu Pathian chuan a let tam takin an rinawmna chu a rawn rul ta a, Pathian hmaah khatiang khan tarlanin An lo awm ta, mipui hma a enkawltu pa chuan khatiang tak maia rei lo te ah pawh midang te aia thiam leh fing an taksa te pawh lo mam zawk khan an awm kha mak a ti em em mai a. A Pathian thuhriltu pakhat chuanin a chutiang taka an chhiat phah chuang lo a ni tih an hriat khan A enkawltu pa chuanin a lawm khawp mai a, an ration tur zawng zawng hi keiman ka hlep vek ang a, an ni chuan ti hian ei se langin a tha ni mai lawm a tia, a lawm ta hle a ni a ti a. Bible ah chuan inziak miah lo a, a ni hmel khawp mai tiraw. A lo rin ngam loh kha, a mualphona tura a ngaih kha Daniel-a te thian pali-ah chuan a thalam vekin result an hmu ta a, a enkawltu pawh thlamuang takin a awm ve thei ta niin a lang a ni. Tichuan, an zir chhuah hnu hian an hma pawh a eng khawp mai a, a lalram then a lalram then theuhah khan hotu-ah Governor an ti nge ni a, tun ang lai chuan a teh dah khin theih lo vang a, ram hung then pakhat a lal an ni vek a ni. Tichuan Daniel-a Daniel-a thian pathum te kha i siktu khan tak em em avangin. Dan bawhchhiaah an hek ta a. Chuvang chuanin man an ni ta a ni. Meipuiah theh luh tur a ni an ti a. Tichuan meipui kha nasa taka saiin an han tuah ta a. Tichuan Nebuchadnezzar-a'n meipuiah chuanin an theh luh tir ta a. A theh luttu pawh kha a sa lutuk avang khan a man a, tiang ang khan a thih phah a ni. Nimahsela, mi pathum an theh luh te kha an phuar ang angin meipuiah khan an tlu reng mai a. Mi pakhat kha vei a vei mai a, tichuan an va en ta a. Chutah phei chuanin mi pathum kha kan theh lut a ni lo mi? Engatinge pali an nih ta, pakhat chu vei vei mai an ti a. Rinawm taka nunga te khan an chhandamtu in a thah tham lo va, an kiangah meipui hlauhawmah leh meipui kang natna pawh khan a lo awmpui zel kha a lo ni a. Krista chu an bulah a awm a, Krista chuan Pathianin a awmpui a, Pathianin engmah meiin a tih theih loh turin a lo hual tlat mai kha a lo ni a, mak an ti em em mai a lak chhuah thu Lalin a pek takah khan an han la chhuak ta a. Khatiang khawpa meipui sa leh meipui auh nasa dah luh si thian dun pathum te khan an sam zai khat pawh a kir lo va, a hmui bawk lo va, an taksa tin reng mai engmah kha a tawk buai lo nia mawle. Khawvel ngaihdan chuan thil awm thei lo. Khatiang khawpa meipuia han pheh luh kha chu awmdan pangngai turah chuan an lut kha an ti nghal mai tur a ni. Mahse an ngai ang angin an taksa engmah hlawh nei lovin an lo chhuak leh ta a ni. Engati nge chutiang an awm? An rinawm a tin lo. An Pathian kha an hre reng a, an Pathian khan a awmpui reng a lo. Hei hi Daniel-a te entawn tlak em em na, an thianho entawn tlak na a ni. Daniel-a hi a ram bung thlenah khan a la khawp mai a, hotupa nia. Chuvang chuanin Isiktu khan tam lutuk a tihchhiat dan kawng an zawng ta a. A Pathian a be thin tiin an hek ta a dik chiah mai bawk si. Tichuan, e hetiang i ti a nih chuan sakei bak nei tukah kan theh lut dawn che ni. Hei hi ti lo la him takin i awm ang tiin an thlem. Mahse langin Dan Daniela chuan, E, ka Pathian chuan chutiangah pawh chuan min chhandam thei a ni. Min chhanchhuak thei a ni. Min chhanchhuak thei lo pawh ni se Lalpa, he sakei bal nei pukah hian theh lui ka huam hrim hrim a ni. A ti tlat mai. A ropui hle mai te lo. Han phat zeuh a, sakei bak nei puk pumpelh mai tur. A lamna kha tha taka hun a kalpui zel mai thei tur a ni. Mahse langin Daniel-a'n kha lam ngaihtuah lo. Tunge a biak Pathianna khan a chiang em em mai. Chuvang chuanin a biak Pathian kha a rin tlak a, a ti ngei thin a ni tih kha a thinlunga chian em avangin a zam lo a ni. Tichuan sap keibak nei kukah khan an han theh lut ta a. A rin Pathiana chuan a lo awmpui ngei mai. Sakei bak nei te chuan an lo thian kawm ve mai mai a. An ka an ang lo, an ka an kha chi vek a ni. Chuvang chuanin Daniela chu sakei bak nei ho bulah khan. A awm ve mai mai a, chutiang ang chuan Pathianin a lo hum leh ta a. Pathian laka rinawm Daniela khan a rin Pathian rinawmna kha a chhawr leh ta a, a va ropui em? Tichuan an han en leh a, engmah a lo sehsawm vek tawh an rin lai khan damin an va hmu leh a, an la chhuak ta thuai. Daniela Pathian hi Pathian dik a ni, Pathian ropui ber a ni, an ti a. Nebuchadnezzar-a leh a chhiarkawi te pawh khan an fak a ni, mahse a khami tak tak Pathian zia kha chu an fak pha lo nain a ropui hle mai a, Daniel-a rinawmna in hna a thawh kha ropui tak a ni. Tichuan promotion an pe a, lal takin an dah a. Malsawmna tam takin malsawmsak a lo ni zui ta a ni. Rinawmna rah hi a ropui a nia. Chuvangin lei mihring ten kan Lalpa Isua Krista min khawngaihna leh min tuarsakna, phuloh khawngaihna, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna kan dawn hi i chhut chiang ang u. Rinawm taka Pathian ring tlat tur kan nih hi i hre reng ang u. Pathian laka rinawm tur kan nih hi kan chian a tha hle mai. Rinawmna hi a hlu em em mai a, mi rinawm tak bula awm chu a nuam a. Rinawm bula awm chu a thlamuan thlak a, a hlimawm a ni. Kan Pathian rinawm taka hmaa kan awm te hi a va han nuam em, a va thlamuan thlak em ka hmu. Lali chuan Local ro keima'n ka chawrh tir ang che u. Ka haw kawl par ru tia min sawmna. Chumi a rinawm taka chenga awm te chuan Hlimna hlir, hlimna hlir, tuarna ah pawh hlimna an hmu zel thin. Chu chu Pathian laka kan dawm a nih avangin a pawimawh hle mai. A sei lutuk lo nan kalsan ta rih ila, Pathian laka rinawm tur kan ni. Kan rin Isua rinawmna. A tuar dawn a, a huphurh em em a than thisen ang a, a fal lai pawha rinawm taka a pa duhzawng tih chu chawtui ber a nih kha a kaltangpui angin keini pawhin kan harsatna leh kan buaina te thil dang zawng zawng dah tha a Lalpa a rinawm hi Pakhatna i dah u, a hmasa ber i dah u, Pathianah kan rinawm phawt ang a, thil dangah kan rinawm zel ang. Le a dang lehah chuan mihring te laka rinawm hi pawimawh a ni. Mihring leh mihring te kan rinawm hian a nuam a, chen ho a nuam a, awm ho a nuam a, Kan tan a hlawk a. Chu chu Pathian zekai te, mihring te awmkhawm hi keimahni leh keimahni ah hian inrintawn ngamna, inthenawm khawvelna te, thil tihhona te, khawtlang siamthat hona te, politic kelhona te, heng zawng zawngah hian Kan mihring puite laka rinawm tur kan nih hi kan hriat theuh a va pawimawh em? Hetah hian rinawm theuh ila kan ram pawh a nuam ang a, kan kan awmna pawh a nuam ang a, kan thil tih reng reng a nuam ang a, khawvel hi vanram takhualah kan chantir thei dawn a ni. Isaia khan Lal Isua lo pian tur thu a lo thlir lawknaah khan khawvel tawp thlenga thil lo kal tur a thlir lawk vek a, a zawl nei thupuanah khan a ropui tak tak a rawn sawi chhuak a, ka tlang thianghlimah chuan an tinna ngai tawh lo ang. Rul muk ka ko tlangah naupang an tual chai tawh ang. Sakei bak nei leh beram te. an inkawm ho tawh ang tih te, an tin a ngai tawh lo vang tih kha a thlir a ni. Mesia, Mesia lalram lo thleng turah khan Mahse hei Mesia a lo kal a, a lo piang a, ram a din a, lei leh van a lo ber niin min hawsan a, min enkawl reng kan zingah a awm reng. Chuti chung chuan engati nge kan la intihnat fo thin? Thu tha aia a aia na thil dangte kan vawrh chhuak fo mai thin tiraw? Heng zawng zawng hi piangthar tawh te, Isua lal a thlang tawh te, Pathian rinawmna hrechiang tawh te nunah thil awm lo tur a ni. Pallalpa tlang thianghlimah kan cheng mek. Khawvelah hian kan kan chang mek. Van khawpuia zual zawk a chan tur a la awm. Leiah hian Isua mite chuan kan tem mek a nih hi. Chuvangin mihring leh mihringte inremin, mihring leh mihring Isua, Isua fate zawng zawngte inremin, tawk lo tawpin vanram chhungin a man theihnghilh lo ang tia sak ang khan khawvel zawng zawnga chanchin tha hrila mah ringa Amah tana nunga kan rinawm theihna turin Lal Isua chuan inpengna vawr tawpin kan hnenah a rawn inlantir a nih kha. Chuvangin i rinawm zel ang u, mihring leh mihring puite nen i rinawm zel ang u. Mihring puite nena kan rinawmna hian a pawimawh em em chu pakhatna a pawimawh ber tina loin a indawtin, Thusawi kawngah hian kan rinawm a pawimawh hle mai. Kan thusawi kawnga kan rinawm lo hian a ni keimahni kan intih khawlo thin ni. Ka thusawiah khan rinawm lo thil thil dik lo miin an hmuh chuan keimah kha min ring ngai tawh dawn lo. Keimah kha engah mah min ngai lo hun a thleng mai. Chuvangin thil ni uk lo mawi taka sawi thin te hi Kristian te tih dan tur a ni lo reng reng. Chuvangin kan Bible chuan in thusawi chu a ni chu ni, a ni lo chu ni lo ni ngawt rawh se a ti tawp mai a. Chuvangin dawt sawi bansanin Pathian thu tak sawi a, kan nun kawngah pawh hian mihringte chen hona pawh hian kan thusawi hi vel chian dawl lo ni zel teh se. Dawt sawi avanga buaina lo chhuak te, dawt sawi avanga thil tha lo lo thleng te pawh hi a awm fo thin a ni. Kohhranah pawh hian a buaithlak te pawh hi awm ve thei. Vawikhat chu Mission Veng Kohhran Pastor bial ka bial lai khan a Isua lem ka hmu tih tam lai kha a ni. Tleirawl pali nga kha an rawn tap lut a kan quarter ah engtizia nge ni kan ti a. Biakin ah kan tawngtai a, biakin ah Isua kha a lo kal a, kan kan hlau a kan tap a. Ti kha rawn sawi a. Kei la pek chuan zana ka thusawi tur ka lo buatsaih lai khan i a naupang khatiang zat ina thil rawn sawi ta chu a dik turah te kan ngai ve ringawt mai a. Ka nupa te hnenah khan sawi a, pakhat te tein an lo zawt a, engmah khan lo hmu reng reng si lo. Chu chuan min ti khawk a, min ti buai khawp mai a, ka thusawi naah te chuan kan sawi chhuak leh nghal a, engmah kha a lo ni reng reng si. Chuvangin kan thusawi kawngah hian kan fimkhur a tha. Fimkhur taka nun ho a kan awm hi a pawimawh. Le tunah hian Covid 19 avang hian kan buai hle kan inkar tih. Zan lamah phei chuan dar sarih atanga zing dar anga curfew a ni a. Keimahni theuh himna turin rinawm taka dan zawm turin min ti a. Hmai tuamna te, kut silna te engkim mai min kawh hmu a. Heng zawng zawng hi tu tan mah ni lovin keimah tana ka himna tur a ni. Mahse, tunah hian sorkar thupekah hian kan rinawm em le? Mahnia motor-in ka tlan chhuak ve a, mai tuam lo an tam khawp mai, an tuam lo avangin chengza chawi tur a ni a, a mantu tur an indaih lo a ni ngei ang a. Hengte hi Kristian te chuan thupek hi kan awi ve mai tur a nia, kan ti ve mai tur a nia, fimkhur takin kan awm ve mai tur a ni. Len te pawh hi khap a nih chuan len loh mai tur a ni. Kristianna nen dan bawhchhiat hi a inmil lo a sin. Vawiina rinawmna ka rawn thlan a chhan tak pawh hi tunlai kan boruakah hian a pawimawh. Tu tu te maw hian ti ti an nei a WhatsApp ah te. Chungte chuanin Corona vei virus vei thar awm awm dawn dawn a han theh darh te hian awm. Chu chuan mi tam tak a ti phawk leh kha. Heng tih kan tih lo tawp tur a vei thar an lo awm a nih pawhin a puangtu tur chu sawrkar a awm a, sawrkarin a puang mai tur. Heng te hi hriat thumin dawt thleng thlengin tumah i sawi lo ang u. Kan that sawmna tur engmah a awm lo. Rinawm takin enge kan an dawn kan hre hauh lo mai hei. Step dang atangin kan unaute an lo hawng a, lo haw zel dawn. Khangte pawh khan an rawn vei sa thei. Kan ram hausakna leh kan ram dinhmun an han thlir chuan kan hotute, kan minister te chuan A pasarih lek pawh nei ta ila, kan buai lutuk dawn, a hmanrua to si, pakhat enkawl pawh ka buai thlang tak a ni chuvangin i fimkhur ang u an ti ngawih ngawih mai a. Chutiang tak a nih chuan rinawm takin Lal Isua rimtu hote u kan awm mai dawn lo mi? Kan ramin a tuar ai chuan keimah hi rinawm taka dan zawm tur ka ni tih hi kan in pekna awm sela, kan thutlukna awm sela a va pawimawh tehlul em. Pahnihna chuan sum sum laka rinawm hi a ni pawimawh em em mai. Mahni sum laka rinawm pawh pawimawh. Mahni sum ni lem lo, mahni sum atana tuakna te hian rinawm lo tam tak kan awm ngei mai tih hi a chiang khawp mai thei. Chung avang te chuanin kan ram ko contract hnathawh te mi zawng zawng chu contractor zawng zawng chu ni miah lo. Mahse khang zawng zawng kha an thlir ila UT kan ni atanga vawiin thlenga sum leh pai kum tin a lo lut hi a tlem lo a tam khawp mai. Kan ram kawng a tha tak tak thei reng reng lo a, kan insak te pawh a tha tak tak thei reng reng lo mai. Kan Aizawl khawpui chhungte hi a dum a hnung hluau tawh awm a ni a, rinawm lo na zawng a awm chiang a ni. Hengah hian chu rinawm lohna a kaihhnawih, sum leh pai enkawlna a kaihhnawih ho hian lo ngaihtuah chiang teh u. Midang lakah leh sorkar lakah chuan i biru thei a ni thei e, kan van Pathian mitah hian birukna reng reng a awm. Sum enkawltu fel tak, sum enkawltu fak tlak tak mi tam tak an awm ngei ang. Mahse langin vawiinah hian Chutiang ni lo chu kan awm ngei a nih hi. Chung chuan i sim ang u. Chiahpuam tih te a heng zawng zawng te pawisa neih thutna chi a lo tam khawp mai kan lo hre ve phak lo va, a pawisa ti ral hi an awm deuh mai a ni. Pensioner pakhat chuanin, Chumi chuan chutiang chuanin min dil a, ka pension na a hlawk dawn em a ka tia ka lo puk tir mai a, amah pawh hmuh tur awm leh tawh si lo tih te khatiang ang chi rinawm lo tak. taka sum peipun tuma midangte neia inchek len tum te kan lo chhuak ta. A va fimkhur thlak tehlul em? Pawisa a duh thaw vang hian keimahni sum te pawh hi sorkar leh Bible-in a phal loh thil ang hi chuan sum hi enkawl lo ang u. Fel tak leh tha tak rinawm takin i enkawl ang u. Sawi tur a tam lutuk a, chu lamah chuan sum enkawl hi fel a tha a, rinawm a ngai. Sum enkawl hi Pathian pawn a ngai pawimawh a. Kan Bible-ah pawh Lal Isua'n a sawi lang a nih hi. Chuvangin rinawm takin kan sum enkawl theuh te hi i enkawl ang. Sorkar officer lian ka nia, ka hnuaiah sum a tam hle a ni thei, mahse nangin i ta a ni lo tih ka hre reng la. I man tur a ni lo tih ka hre reng la, ram leh hnam tan a ni tih hriain fimkhur tak leh rinawm takin lo hmang zel ang che. Tin, kan hnathawhah hian kan rinawm a va pawimawh em? Kan hnathawh te hi Mizoram pumpui an thlir hian sawi tur a tam khawp mai. Thawk khat lai khan Kohhran ho rawngbawltute training puiin khawthlang leh khawchhak lamah te kan zin kual nasa a. Khawi hi nge in eizawnna ber in khawtlang hian tiin ka zawt thin a. A, kan ser chin te khawthlang lamah a tam a, eizawnna mumal pawh kan nei lo, lo pui kan nei vak lo, leipui ang lek lek hi a ni a. Ni za inhlawhna vel hi a ni deuh mai ten ti ta mai mai a. Chung chuan min chhan dam lo va, sum leh pai itna leh thil dang itna te min kaihruai zawk thung. Chuvangin eizawnna te kan rinawm a, kan thil tia kan rinawm tak loh chuan a fel dawn lo khawp mai a ni Mizoram pumpui hi. Tin, sumdawng te pawh hian sumdawn kawngah hian fimkhur a va ngai em? Silchar leh Aizawl rel inthlau lutuk te pawh hi Kristian taka thlir chuan a ngaihmawh awm ve lek lek thin a ni. Puan than a bik takin puan than te hi Silchara meter-a a man let deuh tawhin Aizawlah hian kan zuar tlat. Khatiang ang lo pawn zuar ta se langin a hlawk tho dawn a chin. Sumdawngtute hian an sumdawnna hi Pathian kultir a, Pathian duhzawnga sumdawnga mi rethei leh harsa zawng zawngte pawhin a an thil lei tur an inhnahna ber an ni tih te pawh inhrechiang zel angin hei hi a va pawimawh em? Kan hnathawh theuh a inang lo va, lo neitu pawhin a lo neihnaah hian Fimkhur rawh se, rinawm rawh se. En reng reng a, he lo va hi chuan thlam an rawn sa ve a, thlam a zing chek mai a, haw khawp a thar dawn lo, an ei khawp a thar dawn lo tih kha a hriat reng mai a. Chutiang hriat reng chung chuan kha khan nei a, a dang ngaihtuah chawp ngai a ni tih a hriat reng mai a. Khatianga kan kal avangin hun engemaw chen chu vai buhfai vekin Mizoram hi kan inchawm ta a, sorkarin a lak that lo leh kan phunchiar em em mai zawng a ni tih. Chuvangin kan hnathawh theuhah hian rinawm takin Pathian lawm takin thawh i tum theuh teh u. Chuvangin, ringtu kan ni nei kan danglam tur a ni a, kan danglam ngam lo chuan ringtu dik tak, ringtu puitling kan ni thei dawn lo tih hi a chiang khawp mai. Chuvangin, Lal Isua Krista ringtu, a rinchhan Lal Isua rintlak, rinchhan awm a nih hre chianga Pathian chakna ring tlat mi kan nih loh chuan, Kan mihring mihrinna hian a daih lo a ni tih hi i hre zel ang u. A a hlawm hlawmin kan han sawi a, a detail hman lo va. A dang kan sawi leh duh chu hei hi a ni, keimahni ah hian kan rinawm a ngai. Keimahni leh keimahni ah hian kan rinawm a va ngai em? Mi tam tak chu keimahni taksa leh kan nunah hian kan rinawm lo tlat mai ka ti. Engtizia nge mahni leh mahni ah te rinawm lo? Kan thluak pakhat a ni a, kan ngaihtuahna pakhat a ni a, kan pum hian a inzawm si a, a khawi nge rinawm a rinawm lo tiin kan ngaihtuah mai thei. Hetiang hian lo lo ngaihtuah ila, mihring hian a ngeizawng leh ngeizawng loh te, a tana tha leh tha lo te, Pathianin a siam vek a ni. An tih tur te an ei leh in tur te thlengin Bible-ah pawh kan hmu a ni. Tin, heng drugs te, zu te, ruithei thil chi hrang hrang te hi miin a lo in chuan, a lo ei chuan, a lo injection chuan ama tan khan a rinawm lo. A taksa thalai natna siamtu a lo ruai ta a, ama nunna atana rinawm lovin a lo khawsa ta a ni tih kha a chiang khawp mai. Chuvangin vawiinah hian mihring leh mihring karah kan rinawm a ni thei e. Mahse nangma nun ngeia i rinawm loh chuan chu chuan a ei che tho tho dawn che. Tin chu bakah chuan chhungkua leh keimah tana tha lo thil dang pawn lamah kan ti fo thei bawk thin. Sum leh pai te pawh kan chhungkaw tun nunna tur thil te kha keimahnia tana tangkai lo a hman te. Pawisa khel a thawr theh thang lo te, eng emaw thil tam tak kha ka khan a keng vek a ni. Chuvangin heng zawng zawng te hi kan ngaihtuah chian a va pawimawh em? Nangmah lakah khan i rinawm ang le? Nangmah lakah khan i tha em? Vaihlo zial, cigarette, heng zawng zawng zuk te hi a tha lo a ni tih kan hre chiang khawp mai. Cigarette company te hian cigarette an siam reng reng hian an ziak vek a that lo zia kha. Smoking is harmful for health tih kha Meizu khi hriselna atan a tha lo tih cigarette bawmah a inziak in hmuh ka ring. Chuti ding chuan an hawng hmak hmak an pak hmak hmak mai. Chung zawng zawng te pawh chu nangmah laka i rinawm lohna kha a lo ni vek mai. Pawi khup mai ti rawh u. Chuvangin kan taksa ti khaw lo thei thil zawng zawng hi malmak ngam ila, rinawm takin keimahni taksa hi i enkawl ang u. Zuin mi pakhat chu a zuinin pumpui lama thisen chhuak a siam a, an tawn an tawn mai a. Vawikhat chu lo chhuak leh vak a, doctor hnenah an va kal leh a. Doctor chuan, Tun tumah hi chuan ka rawn tawn leh ang a, i in leh erawh chuan i thi lo a nih pawhin kei chuan ka enkawl tawh lo ang che, a lo ti. Tichuan a lo in leh a, thlanmual lamah a lianpui ta nge nge. A nunna tan a va rinawm lo em? Khatiang ang kha kan lo ni thei. Hnathawh te pawh hi a ni tho mai a, miin hna a lo thawk a, hnathawh pangngai pawh a ni lo. Thawh lutuk over kha a awm ve. Chutianga taksa ngei tawh lo khawp an thaw a, indim rawh, indim rawh tih hnu pawha nasa lutuka an la ti a, taksa in a tuah loh hunah chuan a man teltu tur chu a thuawi lo leh a taksa tana rinawm lo bawk kha a ni zel a ni. Chungte chu a va pawimawh em? Tichuan, heti hian sawi kai zel ta ila, nupui pasala pawh hian kan rinawm a va pawimawh em? Nupui kha a pasala rinawm tur a ni. Pasal kha a nupuia rinawm tur a ni. A va pawimawh em ti rawh u. Kan Evangelist ho ten lockdown crusade a thusawiah khan pali panga lai chuan an rawn sawi chhuak a, tunlai khawvelah hian pasal nei lai rinawm lo tam tak an awm a, nupui nei lai rinawm lo tam tak an awm a ni tih te hi an rawn sawi chhuak nia maw? Thil awm thei em ni ngai ang tih te ka lo ngaihtuah thin. Mahsela, dawt an sawi chu ka ring bik lo va. Tin, kan evangelist te a thim a var thu lovin Aizawl khawpui dai fangin an kal kual a, hmuh tam tak an nei ngei mai. Dawt ni miah lo hi. Chutiang hmun chu Kristian ram Lal Isua zawng chu a ramah hian an lo awm a, kan lo awm a nih chuan a va pawi tak em. Rinawm lohna hian sualah min hruai lut a, salah min siam a, Chhiatna zawng zawng bawiah min hruai lut thin a ni. Setana thanga aw an va tam tawh awm em. I pasal ah rinawm rawh, Pathian hmai thutiam ah rinawm rawh. Pathian lakah i rinawm theih nan i pasal ah rinawm rawh. Ama tan chauh inrawm thianghlim. Pasal pawh a nupui a rinawm tur a ni. A nupui a rinawm anga a dam chhunga thutiam chu a hlen tur a ni. Chu chu Isuan Rinawm taka awm tur a min duh. Thih theihin rinawmin lo awm rawh a tih hi kan eng kan tum chu a ni. Rinawm te pawh dik tak chuan a harsa lo, Pathian kan rinchan phawt chuan. Chuvangin rinawm takin kan nupui kan pasalah te kan awm hi a va pawimawh em? Tin, kan fate ah nu leh pa te kan rinawm hi a va tul tak em aw. Vawiinah hian nu i ni a, i fate lakah i rinawm em? I fate tan rintlak i ni em? I fate van khawpui kawngkaw hmuh theih i ni em? Khawvel chung leh paia leh khawvel sualna tlingkhawm karah i fate i kaikuai mai mai nge? Chung zawng zawng piah lamah van khawpui kawng i kawp lo. Pa kha i fate i rinawm em? I tih dan ang khan i fate khan rawn ti dawn ta sela i phal em? I rinawm em? Vawikhat chu Pastor bial a rawn ka bo lai mi pakhat hian a fapa kha zu a lo in ru ve a, a lo vuan. Amah kha zu rui reng mai thin kha a ni. Engati ngei vua? An ti a. Zu te lo in alawm a le? A ti a. Nang pawhin a lo mawle. Pa berin i khaw hmuat in nih kha. I kawng a rawn zawh ve nih kha. I fa a zawh tlak lo kawng i zawh kha nangmah mawhphurh nan. I fa ten an rawn zawh ngam, an rawn zawh tlak kawng i zawh ta che tiin kan zir hau a ni. Chutiang pa chu kan awm nual mai awm e. Kristian chhungkua kan sawi thin lai te hian ka ngaihtuah reng thin chu nu leh pa Pathian ngaihsak lo te fa hi ka khawngaih em em thin a ni. Pathian ngaihsak nu leh pa ten Pathian mah an hlan reng a an tawngtai pui a, biakin an rawn hruai a. Mahse Pathian mah a hlan hlei thei reng reng lo, fate kawngkhawng hmuh tur hre reng reng lo nu leh pa, Tha lo zuin thin, thil sual ti thin fate hi an lainat awk a sin. Kawngkhawm hmu ta tu tha an nei ve lo sin. Chuvang chuan a pawi em em mai ti rawh u. Chuvangin vawiin tlaiah hian nu leh pa te u kan fate tan, kan tute tan, Kawngkaw hmutu tha, rinnam awm, kalkawng hria, van khawpui kalkawng hria kan tih theihna turin i insang phe kan kai Lal Isua i pan ang u. Nangni thawkrim leh phuri phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula keimah ka chawhtir ang che u, a ti ngawih ngawih alawm. Ka hnenah zir ro u, ka nghawngkawl pa tula, ka nghawngkawl a nuam a ni, Lali chuan a ti. Vawiinah hian nu leh pa zawng zawng te u, Krista ah chuan i chawl ang u, a nghawngkawl i bat ang u, min zirtir zel dawn si a. A Josefa chanchin hi han sawi leh lawk ta ila. Josefa hi rinawmna lam thu ah chuan kan Bible ah hian a entawn tlak ber zing ami a ni. Daniel a te ho nen hian. Josefa hi Potifara nupui lakah a rinawmna hi kan sawi nasa khawp mai. A rinawm a, a lawmawm a ropui khawp. Amah Josefa hrim hrim hi a tet te tangin a rinawm em? A pain a duat hle a, kawr mawi tak kawr fual te siam sak a. Naupang te mah ni sela, a pa in a tirhna a hnial ngai lo, rinawm takin a ti che lo. A u te hnathawhna a dai a, hla takah a pa in a tir a, hnial reng reng lovin rinawm takin a pa tirhna a kal a, a u te a va pawh mai a ni. Kha ringawt pawh kha a mizia tilangtu a tling a. Tin, Pathianin a pawl a mumang te nei tir a, a lal ropui tak a nih tur te pawh buhpawl a ropui tak te a hmuh tir a ni. Tichuan a unauten an itsik a tihlum turin an ti a. Mahse an khawngaih a, Ismael sumdawng te hnenah an hralh a, an khawngaih dan pawh chu a la zawm hle mai a, nunna thawk leh khat an la lo chauh a ni a. Rinawm takin a kal zel a, hetianga mi hman a awm ai chuan tia tlan chu a intihhlum pawh tum reng reng lovin Joseph-a hi rinawm takin a awm zel a ni. A tawi zawngin Potifara inah a awm ta a. Potifara'n a ring em em a, fela tha a rinawm a ni tih kha a hria a ni. Pathian a rinawm te hi chu mihring pawhin an hria a, an ring thin a ni. Josefa pawh hi Potifara hian a ring em em a ni. A nupui chauh lo chu a inchhunga thil zawng zawng kha enkawl turin leh Thuneihna a pe em? Mahsela a nupui khan a ni lo zawng takin a lo en a, chetsualpui a lo ip em em. An thlem ṭihna a duh thei lo. A tan chhuak tur a kawr a pawt thler sak hial a ni. Tikhan thubuai a nei ta an pa lakah a ni lo zawng vekin a hek a, chuvangin taninah a tantir ta a ni. Dik lo taka an pum a, a rinawm em avanga a tuarna kha a tuar tur niin a pawm tlat, a rinawm em em tho mai. Taninah pawh khan Pathianin a thil tih theihna kha a lantir. Amah khan mumang hrilhfiahna te a pe. Tikhan rinawm takin a ti mai a ni. A thianpa pawh a hrilhfiah chak a, a chhuak khan lo khai hlum ta. A lo hre leh reng reng tawh lo mai a thianpa hnenah chuan min rawn hre ve dawn nia aw tiin chah mah se a thianpa kha rinawm lo. Engmah a sawi sak lo. Mahse hun takah chuan an lo hre chhuak a, mumang hrilhfiah turin Faro mumang hrilhfiah turin an hruai chhuak ta. An hrilhfiah a, a sawi dik bawk si a, Aigupta lalber dawttu a lo ni leh ta. Tunlai khawvel kan sawi Mizoram ngeiah pawh nupui pasal a rinawm lo te tan chuan Josefa hi a chanchin hi chhiar nawn chhiar nawn teh se a va ropui em? A tlanchhiat san theih hi ropui tak a ni. Chuvangin Josefa hi entawn tlak a ni. Vawiinah hian rinawm takin ru a pawl a, a unaute, a unaute amah tihrehawmtu, hralhtute kha. An hmu phut mai a. An chungah thinrim lo, a hnuk a ulh zawk. Tichuan engtin tin maw an ti a, a history kan hriat tawh kha, khatah ngei khan ruaite ṭhesakin an inpuang ta a, a kha inhralh in unaupa Josepha kha ka ni e. Nimahsela maw lungngai duh suh u, in rilru tihah duh suh u, Lalpan nangmahni ṭamna laka chan chhuak tur tin Aigupta ramah hian min lo kaltir hmasa a nih hi a ti daih mai, a va rinawm tak em! Josepha rinawma tih ta ka ni tawh ang. Tichuan, ama chhungte nu leh pa leh unaute mai ni lovin Israelte ṭamna kha chhan chhuaktu Josepha ropuia a lo ni ta a ni. A va ropui em! A nunah hian mipat hmeichhiatna in engmah sual a neihpui thei lo. Hrala, Bawi a hrala tih duh dahin engmah a ti che lo. Josepha rilru tanin hrehawm taka tan reng khan engmah Josepha rilru ah a ti hrehawm lo. Chuvangin harsatna zawng zawng a hneh takna kha Van Pathian a biak tlat, a rin tlat vang a ni. Chu chuan ropui takin a nun a rawn siam ta a. Chu chuan rinawmna Josepha laka lo lang khan khawvel tanpui mitthi ah khawvel a chan dam ta a nih kha. A va ropui em! Vawiinah hian Josepha ang khan Lal Isua i rin tlat a, Pathian i auh tlat chuan he rinawm taka awmna atang hian Josepha anga malsawmna te, Josepha anga fakhlawhna te hi i khum ve thei sin. Thi thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lo lukhum ka pe ang che, a tih kha. A chang a rinawm a, a chang a rinawm lo hi Pathian chuan a duh miah lo va. Thenkhat te chuan an vang lai te an sawi a, kan ti nasa ve lutuk a, kan inkhawm reng mai a, hla kan zir a, hla kan rem a, an ti thin a. An dul em em tawh a, an tih tiin an ti mai mai tawh emaw lo ni a. Mahse khatiang nun kha Lal Isua ringtu nunah chuan rinawmna kawng a ni lo. Tirhkoh Paula kan sawi fo thin hian a pianthar ni Damaska khawdai atanga Lal Isua zui khan a chanchin kha chhui teh a rawngbawlna kha a rapthlak thei a sin. Tan in chhunga awm lai pawhin lungawi zel ka ching tawh si a tia chawlhni hmasa pawh khan sawi kan tawh kha. Chutiang a mi ropui chu a ni. Tan in an khum ni te khan Ka kawlbumna te chu chanchin tha ka hrilh theihna tan a lo ni ta hlauh zawk a. A chan apiang kha Pathian pek ah a ngai a, lungawi takin rinawm takin a chang thei zel a ni. A rawngbâwl tak tak a ṭul lai khan Jerusalem ah lu a chanchin tha hrilh a tum a ni. He kal teh kal teh chu kai An phuar ang che nga an man dawn che ni. Zawlei pakhat phei chuanin a kawnghren in a phuar a, he kawnghren neitu hi tiang hian an phuar dawn a. Mahse Paula chuan a rinawm zia chu tiang hian a awm. Jerusalem khuaah chuan phuar chauh ka huam lo a, thi pawh ka huam a ni, a ti. Chuti tak maia rinawm leh fel taka rawngbâwl chuan a hun zawng zawng kha a hmang zo ta a, Krista tan amah tar ta a ni. Leh vawiinah hian rinawmna kan thupui hian keimahni a rinawm tawp turin min ti lo va. Pathian ringtute kan ni a, Lal Isua kan ring ta tang a. Lal Isua ze kaiin, a rinawmna kaiin rinawmin kan nung ang a, rinawmin Lal Isua kan zui ang a, Pathian rawng kan hnawn. Chutiang taka awm tur chuan kan inbuatsaih a, ṭan kan lak a va hun tak em? Thuawi kan zirte hi a pawimawh kan tih tak kha. Kan hri vei lai mekah pawh hian a pawimawh zia kan hmu mek a ni. Chuvang chuan Pathian tan i rinawm ang u. Rinawm leh fel taka awmin nitin rawng i bawl tlat ang. A ropuina chang ve turin dam chhungin i bei zel ang u. Pathianin a thu kan zah tan malsawm se. Amen. Lalpa Isua khawngaihna te, Pa Pathian Vana mi hmaihna te leh Thlarau Thianghlim pawlna leh thlamuanna duhawm tak chu tunah leh chatuanin ram tina Krista kan unaute hnenah lo awm zel rawh se.